Josua bung khat chang khat atanga chang kua lo ngaithla phawt ang u. Tin, heti hi a ni a, Lalpa thiahloh Mosia thih hnu chuan Mosia rawngbawltu Nuna fapa Josua hnenah Lalpan, Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a, chutichuan tho la, nang leh heng mipui ho zawng zawng nen hian Jordan lui hi kan ula, anmahni Israel thlah te ka pek ramah chuan kal rawh u. Mosia hnena ka sawi tawh ang khan in ke phah a in rah apiang chu ka pe vek ang che u. Thlalel atang leh he Lebanon tlang atanga lui lianpui, Euphrates lui thlenga hit ho ram zawng zawng ni tlakna lam tuifinriat zau tak thlengin in ram a ni ang a, in dam chhung zawng tumah reng rengin an chelh lovang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve dawn e. Ka ti thawn lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute chhe chhama pek ka lo tiam tak ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Ka chhiahhlawh Mosia'n dan zawng zawng zawm tura thu a pek che kha zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. I kalna apianga i lo hmui ngil zel theihna turin i ding lam emaw, i vei lamah emaw pensan hauh suh ang che. He dan bu hian i ka chu chhuahsan vek suh se. Chu mi thuziak zawng zawng chu i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan, i kawngte chu i lo ti tluan zel, i lo ti tluang zel ang a, i lo hmui ngil zel dawn nia. Thu ka pe che ni lawm ni, chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiangan i hnenah a awm zel dawn alawm, tiin a sawi a. Tin, Josua vek bung 24, chang 14 atanga chang 18 thu i lo ngaihthlak chhunzawm leh ang u. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl ṭhin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm anga in hriat chuan, vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathian te kha nge? In luah ram a mawr ho te Pathian kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti a. Tin, mipuite chuan Lalpa Pathian chu kalsanin Pathian dangte rawng chu kan bawl loh tur zia mai chu Amah Lalpa kan Pathian ngei chu alawm, kan thlahtute nena Aigupta ram bawi ata min hruai chhuak a, kan min hmua chhinchhiahna ropui tak tak te ti a, kan kalna apiang leh mipui zawng zawng kan tawn tlangna pawha min venghim zel tu chu tichuan Lalpan kan hma ngeiah hnamtin Chung rama awm a mawr hote ngei pawh chu a hnawt chhuak vek a, chuvangin keini pawhin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, amah chu kan Pathian a ni si a, an ti a, an chhang a. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah punin tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, nangmahni kohhran hote min hruai zel a, harsatna leh buaina chi hrang hrang hrileng avang tein tawkin nangmah biak hona hun i biak buk thianghlimah hun rei tak nei thei tawh lo mah ila, He hun, harsatna hun kan tawh atanga Lalpa chat lak lova i thuchah puan chhuah theihna hun min pe te. Tin, chutianga puang chhuak zel thei tura Lalpa kan Minister pawh i buatsaih zel avang te leh hun remchang leh hun tha min pek zel avangin kan lawm em em a, i khawngaihna kan dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah hian hei kan beisei ang leh Lalpa i malsawmna kan hmuh zel anga thil a kal tluang a nih chuan vawiin hi heti lai hmun atanga Pathian thuchah tun ang harsatna avanga kan puan theih hun tawp ni tur te pawhin kan beisei a, khawngaih takin vawiina kan thuchah puan chhuah turah pawh hian Nangin i thuchah chu a nihna ang taka puan chhuah a nih theihna turin a puang chhuaktu pawh taksa leh thlarauah chaknain thuam la, nangman chenchilh la, tin, a ngaithlatute pawina hlawkpuina tha tak kan neih zel theihna turin thlarau beng min chhitsak la, Lalpa kan Pathian. He thu ngaithla thei turin hun remchang min pel a, a nihna tak anga ngaithla chhuak vek thei pawh ni lo mah ila, kan ngaihthlak chhun ang ang te nangman mal min sawmsak theuh ang che. Kan hun zawng zawng i kutah kan hlan e, kan Lalpa duh tak Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Le, tunah chuan he thuchah sawitu Rev. Doctor C. Vanlalhruaia he kan lo sawm dawn tawh ang a, china kan han sawi lan tak ang khan a ni inpekna hlu tak avang hian Kohhran ho ten Pathian thuchah chawlhni tinin kan ngaithla thei thin a, hengte hi Pathian khawngaihna kan dawn a chungah leh Ama inpeknaah hian lawmthu sawitu tam tak kan nei awm e. Tunah amah Pathian thuchah min hrilh turin lo sawm ang u. Unau duh tak te u, vawiinah hian kan Lalpa Isu Krista min chhandam tura thi a tho leh zarah, Chakna thar te neiin Pathianin min siam theuh sela, in zavaiin chibai ka puk chu a. Kan chairman sawi ang khan Covid hri leng avangin Zoram chu thim hnuaiah leng ang maiin mahni duhzawng pawh ti thei lovin Pathian biakna pawh Mumal thei lovin hun kan hmang rei a, chuvang chuan harsatna tam tak ringtuten kan tawk ang tih te pawh a hlauhawm hle a. Inkhawm theihna tura Pathianin hun min pek leh dawn avangin lawmawm kan ti hle a. He mi chungchang thu ka ngaihtuah laiin E, ka rilru a Pathian tu lo lang chu Sam ziaktuin Ṭahna hi tlaiah biak turin a lo kal a, zingah chuan mi eng mawi lo chhuak ṭhin, a ti a. Chu ṭahna Covid chu Mizoramah pawh a lo lut a, hun rei tak kan khaw hnuin zing ni eng mawi lo chhuak ang a. Hun tha leh hun engmawi kan lo thleng leh thei tura inruahmanna te kan han nei thei hi a ropui a ti a, lawmawm pawh ka ti em em a. Tin, kan Kohhran hruaitute ramhlun veng chung upa ten thahnem ngai takin Pathian thuchah sawina tur an buatsaih a, a tul zawng zawng te an lei zel a, tiah hian hun kan hmang thei a, a lawm em em a, Kohhran ho zawng zawng hriat a, kan Kohhran hruaitute inpekna leh an tan nasat zia te khan sawi duh a, Pathianin mal a sawm zel ang a, Kohhran ho Hetianga harsatna kan han tawk te hi Pathian tana kan inchherhriamna, Pathian kan ngaih ngawih ngawihna hun Sam ziaktuin sakhi luite tui chak a to huam huam ang hian ka nun hian Lalpa tha ngai a ni tih ang khan hun harsa ah te hian kan tih thei lo titu. Thil ṭul zawng zawng min pe a, min tihsaktu Lalpa kan ngaih a kan pun hi chuan kawl eng mawi tak te lo chhuak leh mai thin a ni. Vawiinah pawh hian chutiang beiseina neiin he thuchah ropui tak mai, Pathian thu ropui tak mai hi kan han sawi dawn a, lo ngaithla reng turin ka ngen chu a. A sawi duh lamah chuan kan induhthawh hle mai a, ka sawi thiam lo tih pawh ka hria a. Amaherawh chu a thu hi a ropui a, Pathian thu hi a ropui em mai a, Pathianin mal a sawm ang tih ka beisei a ni. Vawiina kan thupui tur chu chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih hi a ni a, hemi thu hi sawi ka channa a rei tawh a, amaherawh chu kan thuin chhep chho zelah awmze nei zawka thil kan sawi theihna turin tiin hun ka nghak zel a, dang ka buatsaih zel a, vawiin nen ah hi chuan loh theih loh nain rilru ah lo khat a, kan han sawi dawn ta a ni a. Kan han chairman in a chhiar chuan tak ang khan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih hi Joshua hnena Pathianin a sawi a ni a. Kan hriat hreuh angin Israel fate Aigupta bawiah an tan a ring tawh mai a. Chutianga an awm hnuah chuanin Pathianin hruai chhuak turin Mosia a ko a. Mosia kha Aigupta sal an tan laia an awmze hmang te kha chu kan hria a. Harsatna tam tak Israel mipa lo piang apiang chu tihlum tur nauchangtuten hnena order an lai pawh a. An lo humhim Lal Fanuina chhan a fa anga lo nei tawh kha ni a. Nimahselangin Mosia hi Pathianin a pian tir atanga bel ruat lo ni ngei tur a ni a, humhimin a awm a, Lal inchhung a lut a, tah chuan a lo sei lian kha a ni a. Tichuan, Mosia chuan Pathian kohna aw chu chhangin a a dinhmun tur ropui tak, Faro fanua fapa nia lal chhungkua awm a, nuamsa tak mai a awm a, harsatna tawk lova awm thei tur a nih pawh a inhria a. Mahse langin Mosia thinlungah chuan A mite nena rethei taka awm te, a mite nena hrehawm tuar te chu a thlang ta zawk kha a ni a, a ropui ka ti hle mai a, Mosia thil thlan hi hetiang ang hi kan thlang ve thei ang em aw tih te ka ngaihtuah rum rum thin a, kan thlang pha lo mai thei e. A, chu chu ka han sawi duhna chu Joshua tana hun khirh tak lo thleng Mosia aia awh tura Mosia dinhmun a han hriat chian em em kha ni avangin Mosia atangin han sawifiah kan tum a ni a. Tichuan Mosia khanin Nasa takin a bei a, Israel fate chhang che em em mai a, a nawlpui a haw, khamian ho kha thil na men lo tak a ni a, hmun kal zela Sinai tlang an lo thleng ta a, riahbuk an siam a rei tak an tlang a ni. Tah chuan Mosia khanin Pathian pawlin tlangah an kal a, an awm vang vang a. Chutih lai chuanin Pathian biak tur dang Aarona'n bawngno lem lo siam hlauh mai a, an lo be tlut tlut mai ta ni awm tak a ni a. Tichuan Mosia chuan A lo hriatin a dan lak chu sawmpek te pawh a paih keh hial a, tichuan tihchhiat sak vek a, an sual te sim a, a lam hawi Pathian lam hawi turin a ti a. Mosia dinhmun khat kha tih laia a harsat zia leh a khir zia kha ka han ngaihtuahpui thin a, a hruaitu nih mawhphurhna san zia te, hruaitu nih fimkhur a tul zia te, hruaitute tana thlan tur dik a pawimawh zia te ka ngaihtuah chhuak a, hei hi vawiinah lo chhinchhiah thleng turin ka ti cheu a, kan duh cheu a. Mosia ang hian kan ram hruaitute, kan minister te, kan party politician zawng zawng te hian Lalna leh thuneihna leh nawmsakna te aiin dikna leh Pathian Lal Isua hi thlang sela chuan Zoram te hi a va kang nasa dawn em? Party zawng zawng te in lungrualin Zoram thatna duh tlang theuhin han thawk duh phei cheng chuanin a ropui khawp ang mawle. Kohhran ho pawh an chhan panga ram a thang anga mi rethei leh harsa zual te pawh awm lovin kan kal thei hialin ka ring a ni. Mosia ang hian a tha zawk chatuan thil van lam thil thang ta theuh mai che lam tih te ka ngaihtuah rum rum a ni. Vawiinah hian Mosia dinhmun hi a harsa khawp a ni. An vui vaia harsatna tam tak han tawk a, Mosia kha tih lum hial duh khawp a, zuitu tam tak a kaihpuaite zingah khan an awm a ni. Pathian a au a, Pathian in rawn tanpui zel la, chuvang chuan harsatna te sutkianin a lo awm leh thin a ni. Hetah hian han sawi pen lawk ka duh chu, hruaitu tan hian fimkhur hi a lo ngai em em a ni tih hi a chiang khawp mai. Horeb hmunah khan tui an duh em em a, an tui a hau a, Pathianin Mosia kha a pek tir a, lungrual takin an in a ni. Amaherawhchu hetah hmun dangah tui hauna a lo thleng leh ta a, tah chuanin an tui hau lutuk khan an lo tur chhem mai si a, Mosia khanin Tui chu ka han lak chhuah sak dawn cheu em mi? tih tawngkam kha a hmang ta hlauh mai a. Number bung 20 tlang sawm peng en chuan inhmuam a, kha kha a lo pawi thui thei hle mai a. Mosia chuan thahnem ngai takin a kil kawi a, an tui hal te pawh chu pukru ka duh a mahse an hmanhmawh an tur a, khang avang khan a mihring ziat te pawh lo awm ve te a lo ni mai thei a, tah khanin ka han pe dawn chu em ni? Lalpa hming tel lova ka han pe dawn chu em ni? A ti te mai kha van lamin an pawm thei ta lo va. Chuvang chuan hetah Kanaan ram chu nang chuan i lut lovang tih kha a zuitu a ni ta mai a. Chuvangin hetah hian Pathian rawngbawltute leh ram hruaitute pawh kha han sawi tel duh a, heng zawng zawngte hi kan fimkhur loh chuan hati kulin Pathian rawng te kan bawl a, ram rawng te kan bawl a, khang zawng zawngah khan eng emaw tih dik lohna kan lo nei palh chuan kan tan leh ram tana pawi te, Kohhran tana pawi te, Pathian duh lo zawng te a lo chhuak thei mai thin a ni. Chu chuanin harsatna kal zelna tan pawh a rawn thlen a, Kanaan ram mi lut lovang tih kha a rawn tan. Mosia hi khawngaihthlak khawp mai. Tichuan Nebo tlangah Kanaan ram han thlir rawh tiin Pathianin tir a, Nebo tlang atangin Kanaan ram a zuk thlir a, a lang chiang em em mai a. A lung pawh a leng hle a, Aigupta ram atanga rawn chhawm phei ngar ngar te. Bak zui lut thei lova a awm kha a rilru pawn a ve hle mai thei. Vawikhat chu Nebo tlanga kan kal laiin kan kalpui pakhat pa upa lam tawh hi a lo tap a lo tap mai a, Engati nge i tai ta? ka ti a. Ye, Mosia hi ka khawngaih em mai a ti a, lo tap koh koh mai a. Pakhat erawh chuan Nebo tlang hi Pu Hruai tlang pawh ni hlei hle maw le? A tia an inang lo hle mai a, Mara chu Jordan lui atanga an thlir vek chuan Nebo tlang chu sang tak a ni. Tichuan, Zo Mosia chhuk hnu rei vak loah khan a lo thi ta a. Israel fate Jordan lui ral lawkah khan an awm hmuh tawh mai sia, chumi hruaikai tur chuan Josua hi Pathianin a ruat ta a, a ko ta a ni. Heta Pathianin Josua a kohna hi a ropui khawp mai. Thil huphurhawm tak a ni tih chu a hria a, a huphurh hle in ka ring a. Amaherawhchu Pathianin a kohna hi a pawimawh em em a, pawimawh mai ni lovin amah Pathian kha a che dawn a, hmanrua Joshua kha a tang dawn chauh niin a lang a. Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a, tho la nang leh heng mipui ho zawng zawng nen hian Jordan lui hi kai ula tiin thupek an pe phawt mai a. Chumina a sawi chu, Mosia hnena ka awm ang bawk khan i hnenah ka awm dawn. A thlamuan thlak hle mai. Chumai chu ni lovin in ke pha a in rah apiang ka pe zel ang che u. Joshua kohnaah hian Anmahni kilkawia kal a, Kanaan ram duhpui mai ni lovin, Kanaan ram an han lut ang a, Kanaan rama hnam hrang hrang leh a ram lo luah hmasatu zawng zawng te kha e an do ang a, ram an la ang a, chutah chuan an awm tur kha a ni a. Anmahni awmna tur atan ral do tur khan Pathianin a ti a, chuvangin pawh Joshua dinhmun hi dinhmun hahthlak tak leh huaisen thlak tak ni tur a ni a, chuvang chuan Pathian pawhin i hnenah ka awm zel dawn alawm a tih kha a ni a. Heta an thil sawi Pathianin a kohna a thil sawi. Chhinchhiah tlak deuh deuh chu in ke phah a in rah chin apiang ka pe zel ang che. Jordan lui an kai anga Kanaan ram an lut anga chuta tanga an ral do a hmun an kalna ram apiang kha Pathian in a pe tawp tawp dawn tihna a ni a. Ken i dam chhung zawng tumah rengin an chelh lo ang che. Joshua dang chu zawng khan tu mai an do hneh dawn lo tih kha hrilh a, thlamuan thlak khawpin ka ring a tha hle mai. Mosia huna ka awm ang bawkin i hnenah ka awm reng dawn a ni tiin Pathianin Joshua chu a hriattir a ni. Joshua chuan Pathian kohna chu a chhang a, Kanaan atangin tla Kanaan ram panin Jordan ral an kai ta a, tichuan ral do reng rengin an khawsa nghal ta mai a. Pathian chu Mosia hnena awm ang bawkin Joshua hnenah chuan a awm reng a, a ram lak te pawh a tam tham hle mai. A ram hneh te khami Kanaan tlang ram zawng zawng. Chhim lam ram zawng zawng te leh hmar lam ram te, Gosen ram te, phai ruam zawng zawng te leh Arabia ram, Israel ho tlang ram te, an phai ram te nen a vaiin Sur tlang leh Halak tlang zawng zawng te, Hebron tlang te a hneh vek a ni. Joshua kum 11 tlang 60 ah khan chair ka langin engvangin nge heti taka Joshua chu a chak tak em em a ram a lak theih kan tih chuan Pathian engkim ti thei khan a intiam ang takin a hnenah a rawn tel ta zel a. A hmanrua Joshua tanga Pathianin a hnaihsak zel a ni. A intiam ang zel khan an rah chin zel pawh pek a tiam angin a hnaih zel a ni. Lal Davida khan Philistia milian Goliatha a beih dawn khan a hmuh chian em em mai chu Hetah a Goliatha chu lian em em mahsela, indona chu Lalpa indo la ni a, kei chu hmanrua mai tur ka ni Lalpan a to dawn a, Lalpan a hneh dawn a ni tih kha a rilru a chiang em em a. Joshua ah pawh hian a ram lak tur leh tih tur zawng zawngah hian amahin a kal dawn lo, Pathianin a dopui dawn tih kha ka chiang em em avangin huaisen takin a chah ang ngeiin chak tak leh huai takin awm phawt a rei rawh a tih ang tak khan chak tak leh huai takin an awm chho ta zel a, nang a hma khawngaihna a dawng zel a, hnehtu a ni ta zel a ni. Ringtu zawng zawng te pawh hi Pathian awmpuina dawng tur leh Pathian tan ram la turin kumkhuain kan hnena awm tura intiam dawiah Lal Isua Krista kan zui a ni a. Amah Isua ngei pawh khan kumkhuain in hnena ka awm zel ang a tih kha. Pathian thu awi a duhzawng ti te tan hian keimahni ngawt a ti tur kan ni lo va, kan hnena awm zel tur Pathian avang hian huaisen tak leh chak tak leh huai takin awm thei kan ni tih hi Pathian rinchhanin i hrethiam ang u. Joshua hnena chutiang in ke phai rah chin apiang In ram a ni zel ang a tih kha hei pawh hi ringtu zawng zawng te hnenah a sawi ngai ila, a rawngbawla a tan a nung te chuan an rah chin apiang hi thlarau leh taksa ah an hmu thin a, an ram a ni thin. Ka Lal Isua pawh khan Paul tel te u hlau suh u, ram pek hi pa lawm zawk a ni a tih kha. Chuvangin Joshua leh a hote khan ram la a luah tura thu pek an nih angin keinia pawh vawiinnia pawh hian ringtu zawng zawng te pawh hi Pathian ram zauh tur te, ram la zel tur tein min tir a ni. Ram tinah ka ula chanchin tha i hril rawh u. Tin, kumkhuain hnenah ka awm zel ang titu khan min thlah kham ngai dawn lo u. Harsatna khawvelah pawh hian awlsamna khawvel siam theitu Pathian kan nei a ni. Chuvangin i en tlat ang u. Covid harsatna hnuaiah pawh a hming lamah amah ṭan a, ama tana ṭhahnem ngai te chuan an ti thei zel mai a ni. Chuvangin beiseina awm a awm loh thleng pawh a rin tlat hi kan Lalpa Isua duh dan a ni. Vawiinah hian chak tak leh vawi takin i awm ang u. Pathian min kohna zawn apiangah amah chawi mawia ama tana nung turin kan nun pum pui hi Krista hnenah i pe lut ang u. Amah zui zela ama tana nung zel tur hian i in. Thil entirna pakhat an sawi lawk ta ila, hei Pathian thuin Pathian ram pek dan te thil peka sawma pakhat pek turin kan Bible ah hian hriattirin kan awm a ni. Mi tam tak chuanin harsatna lo thleng dawnin an ngai thin a, chumi avang chuan an pe ngam lo thin a ni. Vawiinah hian i rah chin ram apiang chu ka pe zel ang chu titu Pathian hian fiah pawh ngam a, sawma pakhat pe thei lo ten vawiinah hian han pe teh u. Khami ram mi zuk dai phawt chuan Pathian a lo tang a, Pathianin a lo pui ang che ngaih pe thei zel a. Chutiang zelin thlarau lam nunah pawh a tawngtaina te thil tinrengah ei pek theih loh nia kan hriat tih theih loh nia kan ngaih keimahni level a kan ngaihtuah mai kha a tawk lo va, Pathian rinchhana aia tam ti thei tur che la Pathian tana inpek hi a pawimawh hle a ni. Ka Lal Isua pawh khanin Petera te len deng zankhua a hlawhchham tawh kha lithuk lam panin len deng rawh a tih khan a man tir keuh mai a. Chu chu Petera khan misual ka ni Lalpa mi kalsan rawh ti ta hial. Khami a ti awmzia kha Petera khan len deng a ei zawng a ni a, Galili dil leh chheh vela sanghat awm damna te leh man theihna lai te pawh a hre hneh em em tawh a. Tin, zankhua a sangha ngam pat laia len a den pawh a hlawhtling ta lo chu chhun enah chhun patangah sangha an ti tawh a, sangha awm lo tih kha A rilru a ngaihtuah dan chu a ni a, amaherawh chu thil pakhat beiseina nung a neih chu i thuin Lalpa len te kha deng leh a ni. Ama thu leh a thiamna, a len den thiamna ni lovin Lal Isua thuin len a den vangin a hlawhtling ta. Chutiang zel chuan Pathian hminga thil kan tih chuan, Pathian tana kan tih chuan Pathianin min hlawhtlin tir thin a ni. Keimahni remhriatna leh kan duhzawnga kan kal hian Pathian duhzawng tak leh Pathian thu ang zelin kan kal thei loh chang a tam awm e. Chuvang chuan Lal Isua kan zuina kawngah hian a duhzawnga kan nuna, a duhzawnga kan tih phawt chuan kan hnenah Pathian a awm zel dawn a ni tih kha i hre reng ang u. Chu mirinchhan chuan ram kan la zel a, Joshua chuan ram an hleh a, an luah zawng zawng te Pathian tanpuina leh Pathianin a hnehsak a ni tih kha a hrechiang em em a. Chuvang chuanin a hun a tlai lam a lo ni ve tawh a tih dawn hnaiah khan hetiang hian a sawi a ni. Israel-te hnenah chuan Lalpa chu tih ula, ti tak zet leh dik takin a rawn chu bawl ula. In thlahtuten lui ral leh Aigupta rama rawng an bawl thin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawn bawl ang che u. Tin, Lalpa rawn bawl hi tha lo awm ang a inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl Pathian te kha nge? In luah ram a mawr ho te Pathian te kha kei leh ka chhungte rawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn. A ti a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai. Israel fate chak lohna kan hmuh chu Pathian dangte rawn an bawl fo thin a, milem an be fo thin a. Chuvang chuanin khatiang lam zawng zawng kha bansan ula. Pathian rawng chauh hi bawl rawh u, Lalpa hi ṭih rawh u, a ti a. Chu mai ni lovin hei hi ṭha lo awm angin ngaih chuanin thlang mai rawh chu rawng en bawl dawn a ti a, an fuihna pawh a ni awm e. Tichuan mipuite chuan Lalpa Pathian chu kalsanin Pathian dangte rawng chu kan bawl loh tur zia mai chu Amah Lalpa kan Pathian ngei chu alawm, kan thlahtute nena Aigupta rama bawi ata min hruai chhuak a, kan mit hmuha chhinchhiatna ropui tak tak te ti a, kan kalna apiang leh mipui zawng zawng kan tawn tlangna pawha min veng him zeltu chu. Tichuan Lalpan kan hma. Kan hma ngeiah thil tam tak, thil ropui tak min tihsak a. Chuvangin Amor hote Pathiante leh ram dang Pathiante chu rawng chu kan bawl dawn lo reng reng a ni. Lalpa kan Pathian rawng kan bawl ang an ti a ni. Ropui khawp mai chu. Amaherawhchu hun tam takah hun kal zelah chuan khatiangah khan harsatna te pawh a rawn tawk leh fo thin a ni. Chutiang vek chuan keini Mizoram zimtea Kristian hote pawh hian Pathian rawng kan bawl a, Pathian duhzawng chauh ti tura kan han induh a, kan han inpuahchah lai pawh hian Harsatna kan nunah hian a lo thleng fo thin a, Pathian aia buaipui te hi kan ngah mai ang tih a hlauhawm khawp mai. Chuvangin ngaihtuah thiam ang u, Pathian awm chauh bawl turin mahni inpe vekin tia hla kan sak ang khan Pathian nen a inpe zel ang u. Heta Josua'n a hun nunung lama A thusawi hi tlem azawng hlan duh thil leh deuh ila. Pathian, Lalpa Pathian chu tih ula, pawimawh khawp mai teh u. Pathian tih hi a pawimawh em em mai a. Pathian kan tih tawk lo avang hian sualah te kan tlu fo thin a, Pathian duh lo zawng te kan sawi fo thin a nih hi. Chuvangin Hebrai ziaktu chuan a chan kan chanchin kan thlenna tur hmunah chuan engkim saruak leh inhawng sain a awm a ni a ti a. Pathian chuan hriat loh reng reng a nei lo va, mihring te erawh chuan bihruk san kan tum fo thin a ni. Evi leh Adama te pawh khan an lo bihruk san a chuan an ti avangin mahse Pathian chuan a hre zel. Chuvangin vawiinah hian Pathian duh lo zawng kan tih reng reng tih chu Pathianin a hai lo va, saruak leh inhawng saiin a lang vek a ni. Hebrai ziaktu sawi ang khan. Chuvangin Pathian kan ṭih a, Pathian duh zawng kan awm a va pawimawh em? Kan ram kan thlir hian harsatna dam tak Kan neih te hi chu Pathian kan ṭih tawk lohna avanga thil dik lo kan tih te a ni fo ṭhin a ni. Chuvangin kan inngaihtuah chiahna Pathian kan ṭih hi a pawimawh khawp mai. Pathian ṭih loh rah chu sualna, boralna a ni a. Pathian ṭih rah erawh chu Pathian nena len dun a ni. Chuvangin i ngaihtuah chiang ang u. Tunlai hian AMC inthlan tur te nia a, VC thlan te ah inthlan kan ngah viau mai a, nikum lamah te khan. TV te an en ila keini ang neutral tan chuan ngaihthlak ve awm tak tak a tam hle mai. Mahni insawi mawi char char. Midang party dang sawi che char char vek a ni. Tu party man bang lo. Ruling party pawn bang lo a, opposition ho pawn bang hek lo a, tha ber a insawi vek a ni. Lal Isua chuan chutiang a ni lo. Kei chu lang tur ka ni. Ani chu tatlung tur a ni. Johana tiang khan mahni infak leh chawimawi te hi Lal Isua duh zawng a ni lo. Thudik sawi hi tawk. Heng zawng zawng te pawh hi Pathian ṭih loh rah dawt te pawh insawimawi nan kan hmang ṭhin. He chung bakah chuanin hei kan ram dinhmunah he mipat hmeichhiatna man khawlawmna te leh uirehna sual te, ruk ruk te, ruihtheih thil te, zuk leh huam te min chiah nasat zia kan evangelist ten an tlangau pui nasa hle mai. Sual sual an sawi lar lutuk a ni lo mi? Ti khawpin an sawi a, a tam zawng a ni ang chu. Keini ang pawhin hre lo mai la, a sawitute sawi atangin kan lo hre ve zel a, khatiang ang kha kan ram a nih chuan engtin nge kan kal zel anga engtin nge Pathian duh zawnga kan awm theih ang le? Chuvangin Josua'n Lalpa Pathian chu ṭih ula ama rawng chauh maw? Kan ram hian Lalpa kan ṭih loh chuan kan duh ang ram ṭha Pathian malsawma kan chan tura kan ngaih pawh hi kan chang lo ang tih ka ring tlat a ni. Chuvangin kan ram hian hun ṭha leh hun hlimawm tak kan nei zel thei a, Pathian ropuina kan hmuh zel theihna tur chuan ama hnenah Ṭih deka kan kun hi a pawimawh a ni. Lalpa chu ṭih ula, ama rawng chauh bawl ang chu tih hi vawiinah hian kan vaiin i i chawisang ang khai, i zawm ang khai, chumi ah chuan i nung ang u. Hei hi a pawimawh em em a ni. Pathian dang reng reng paih vek ula, lui ral leh Aigupta a inthlahtuten an biak kha paih vek rawh u, a ti a. Hei hi pawimawh ve khawp mai. Israel-te nunah ko daltu khatiang Pathian dangte biakna leh thil dang dang dik lo tak taka nunna khan An an hnam kha a tawk reng a ni. Chutiang khawpa buaina leh harsatna an tawk ang chuan keini Zoram pawh hian harsatna kan tawk fo a ni teh u. Tuna an sawi dan phei chuan Pathian awm ring lo Mosolman te pawh dik zawk pangngai te pawh an awm emaw ni? Kei chuan ka ring phal lo a mahse an sawi thin. Atheism, Pathian awm rin lohna tih lar tum te pawh an awm a ni an ti a, Mizo zingah chutiang ang chu ni. Chung zawng zawng chu kan paih vek a ngai a ni. Pathian chauh biak tur a ni. Kan ngaih pawimawh ber tur chu Pathian a ni tih hi a ni ringawt mai a ni. Chuvangin vawiinah hian tu rawngmei bawl dawn thlang mai lo u zo chuan a tiang deuh khan Mizoram Kristian ramah pawh hian a dang dang awna a dang dang sawi a intih mak tum te kan awm tan ta. A kohhran ho zingah te pawh hian a zirtirna danglam deuh deuh politics nena kaihhnawih te a lo tam ta. Heng zawng zawng te hi Pathian leh thulai hnuah a tel lo va, Pathian thu chauh hi awi ila Pathian hi ring ang u tih hi a pawimawh khawp mai. Pathian dang reng reng chu paih vek ula. Chuvangin min ti bawlhhlawh theitu zawng zawng rin hranna te, harsatna min siam thei kohhran ho te, min ti buai thei thil zawng zawng atang hian in la filim ila, ama rawng chauh i bawl ang u. Lalpa zawn chhuah ram te khan in ti a, a nihna lai chu a awm a ni. Mahse langin duat bik tur leh a bika enkawl tur te pawhin Israel fate pawh an inngai thin a, Pathian hnam than an nih avang khan Pathian hnam than kan nia chutiang khatiang ti a, engemaw takah malsawmna dawng tur te pawh an inngai fo thin a. Chuvang chuanin duhsak bik turah te an inngai thin. Mahse, Pathianin Israel fate tluka hrem nasat hi a nei em ni aw? Chuvang chuanin Pathian hi chuan ama duhzawng timi leh a ṭihtute, Pathian dangte pe lova amah chauh petute hian a ngaih pawimawh leh a ngaihsan ber chu. Chuvangin harsatna khawvelah hian kan lut mek a, chutiang thil chu lo tam telh telh dawn a, mahse Isua chauh hi A pawimawh ni, kan biak Pathian engkima engkim a ni tih kan hriat chianna hmunah hian Kristian nun dik tak a lo lang chhuak thei chauh a ni. Chuvangin Pathian dang reng reng leh min tibuai thei thil te hi paih ila tih hi a pawimawh khawp mai. An sawi sei tawh lo mai ang a, sawi tur tam tak a la awm. Josua'n chung zawng zawng a sawi zawh a, a rawn sawi chhuah leh hi pawimawh kha ti em mai a, hei hi tlemin han chhui leh ila, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan awm dawn. Thil dang zawng zawng aia pawimawh ber Josua'n a conclusion a rawn sawi hi, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn nia kan bawh dawn. Vawiinah hian kei leh ka chhungte zawng erawh hi zawngin Lalpa rawn nia kan bawh dawn ni kan ti ve thei ang le. Pawimawh khawp mai. Lalpa rawn bawl hi a pawimawh a, chu bakah chuan Joshua ngaih pawimawh em em hi ka chhungte a tih hi pawimawh khawp mai. Zoramah hian chhungkaw ngaihsak vak lo mi tam tak kan awm a, ka rin kan lo thanlen chho dan leh hmanlai atang kan inzirtir dan te a dik tawk lo em ni aw tih te pawhin ngaihtuah chang ka nei thin. Naupang kha pawn a awm ro ui te rim in nam te an lo ti thin a, naupang te kha pawn a inlei mai mai tur ten an lo ti thin. Ka Lal Isua tih dan ah chuan naupang te te ka hnenah han kal tir ula, nar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti. Kan Bible chuan naupang chuan kal lo awm kawngah chuan zirtir ula a lo upat hnu pawhin a theihnghilh lo ang a ti. Chutiang taka Joshua leh a chhungte chuan Lalpa rawn an bawl a, an bawl zel dawn a, a inpuang a ni. Chutiang chuan keini Zoram Kristian chhungkaw ho pawh hian kei leh ka chhungte erawh hi zawng Lalpa rawn ni kan bawh dawn. Khawvel rawn ni lovin Lalpa rawn a nia kan bawh dawn tih hi a va pawimawh em? Nu leh pa tam tak te u vawiinah hian han inngaihtuah teh u. Pathian rawngbawla i thasen zat leh a dang tana i thasen zat te, i eizawnna baka i thasenna zat te khan zawng zawng nen khan an buk ta a, Lalpa tana i thasen hi a tlem ber mai lo maw? Chutia a lo ni ta sela, a pawimawh ber kha hun i pek tlem ber chuan a tih chi loh hle mai dawn a ni tih. Chuvangin Lalpa rawn leh kan bawh dawn ni chhungkua in chhungkua hi pawimawh em em a, Sunday School ah te pawh kan zir tawh kha, chhungkua hi Kan inzirtirna leh kan thuhriatna ngai ber hmasa ber a ni fo reng. Nuin naute hnute dek tir atangin nu hmel an inkar a, an lawm leh an hlim te pawh an hre thei ve vek a. Chutiang atanga thil rawn zir tan kan ni a. Nu mal chung atanga an zir chhuah hi an thluak a lutin an puitlin hun thleng pawha an hriat reng tur a nih avangin nu te pawn fimkhur a ngai em em a, naupang te than nen pui tur leh naupang te tana tha Lal Isua fate Lal Isua petu an nih theihna tura An fimkhur chuan Pathian thu nena naupang an buaipui chuan an lo zeilen hunah an thlah dawn lo. Chu chu a pawimawh em em mai. Zoram duhtuanah hian nu leh pa chiar ta ila, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni tih tlat hi engzat tak awm ang maw le. Lal Isua tana kan inpekna zawng zawng hi belhkhawm ta ila, khawvel thil kan tihna, party thil te, ah eng eng emaw khawtlang thil te tih tul si a kan ti mai thei e, tul bawk ang mahse Pathian thu aia tam zawka kan dah zel mai te a lo nih chuan a pawi dawn a ni. Chuvangin Lal Isua leh a thuchah hi i ngaipawimawh ang u. Keini chhung zawngin he thu hi ni kan buaipui dawn. Hetiang theuh hian ti thei ta ila chuan Josua tih ang hian kei leh ka chhungte zawngin Lalpa rawnia kan hmuh dawn ni ti thei theuh ila chuan a dang hi chu a fel mai ang mawle. Sualna zawng zawng pawh hi dik tak chuan chhungkua atanga chhuak vek alawm. Han chhui ula, pawn lam atangin a chhuak lo reng reng. Chhungkaw member atang zelin a chhuak a. Thil tha pawh hi Kristian chhungkua kha chhungkua atang zelin a ni thil tha pawh hi lo chhuak. Chuvangin chhungkua Lalpa rawngbâwl hi i uar teh u. Chhungkua Lalpa tana nun hi i zir zel teh ang u. Kan va inkhawm a, hlim takin thuchah te pawh kan ngaithla hlim hneh a ni thei. Reilo teah thil dangin min rawn bawm a, kan chhungkua pawh vein mang lo, a pa ber leh nu ber te pawh vak mai mai te, chhungkaw ngaihsak vak lo te pawh an lo awm thin. Chutiang ang chi chu kan ni lo na, Lal Isua leh a hmangaih chhungkua kan nih kumkhua theihna turin Lal Isua Krista tan i nung ang u. Noah kha chuan an chhungkaw chhandamna tan lawng kha ni rei tak a tuk a, tui a lo len khan lawngah an chhungkua in him takin an awm a, Pathian tu angin sathiang ho zawng zawng te chi thlah zel tur te a hum him bawk a ni. Vawiinah hian kan chhungkaw lawng, kan chhungkaw himna tur leh chhandamna khawpa lawng tuk pa kan awm ve maw? Khawngaih takin i ngaihtuah chiang ang u, he ka fa, he ka tu hi chhandamna lawngah a chuang tawh em? Chhandamna lawngah ka kalpui dawn em? Kan chhungkua chhandamna turin lawng i tuk ve ang u. Noah angin tui let pawha thi ve lo va, Pathian chhandamna chang. He vawiinah hian hripui lo leng pawh ni se, harsatna tam tak lo thleng pawh ni se, Lal Isua Krista ka hnem chhan chuan ka kawng a ti eng zel ang, ka kawng a ti eng zel ang tih hi kan tlangthlan tho ni rawh se. Tichuan, a tawp berah chuan kan thupuiah khan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Thu ka pe che lawm, i hnena ka awm zel ang titu Pathian kha kan thinlung in hre reng sela, kan biak ber lo ni sela, chuta chuta pawimawh em em mai chu ding lam leh vei lamah peng leh suh la, ding lam leh vei lamah peng lova Pathian in a siam kawng Pathian thu awihnaah hian kan kal chuan. Kan hlawhtling zel ang. Lalpa tan ram kan la zel ang. Kal ula, zirtirah te siam ula, tia Lal Isua'n min chah te hi kan bengah lo ri thar leh sela, khawvel zawng zawnga Lal Isua lalna a ropui zia te puan chhuah awm zel theihna tura hmanraw tangkaiah te pawh awm ta ila, hmanraw tangkai engemaw talah te pawh inpe ila, chak tak leh huai takin engtin nge kan awm zel ang tih pawh kan ngaihtuah ni maithei e. Chak tak leh huai taka engtia awm tur nge tih pawh kan ngaihtuah thiam lo ni maithei. Thil dang kawng dang va ka ngai lo, Pathian i ring tlat mai la, a thupek te zawm ila, a dan nun ila, chutah chuan chakna leh huaichenna te, Pathian thuamna te kan dawng ang a, chutah ngei chuan Pathian rawn kan bawl tak tak thei dawn a ni. Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn? Lalpa rawng nge thil dang rawng tih te hi min chotu a ni lo mi? Khawngaih takin Lal Isua Krista hnenah inpe ila an zavaiin Pathian rawng i bawl ang u. Thil dang zawng zawng hi ti lo turin a Pathian rawng chauh bawl ang kan ti a ni lo va. Pathian in a phal chinah zel hian, Pathian duh chinah zel hian kan kal thiam tur a ni a, Pathian tana nun hi kan hmang thiam tur a ni a, chumi a nih loh chuan harsatna tam tak kohhranah te, khawtlangah te pawh hian a lo thlen phah fo thin a ni. Chuvangin, chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tia thupetu thupekna Joshua an bei tak tak chuan Israel fate Kanaan rama lo lut zawng zawng te awmna hmun tur an hmu ta vek a, an luah ta a, Pathian rawng kan pawl ang tiin an intiam zui ta a. Ropui takin bawi ata mahni ram ngeiah mahni duhtuin an lo awm ve thei ta a nih kha. Chutiang ang tak chuan kan Lal Isua Krista bawiah kan awm duh chuan midang bawi a awm lo va, midang mi leh sa a awm lo va, Setana bawi a awm lo va, Lal Isua bawiah kan awm hi Min hruai chu a duh dan chu ni ngei mai. Chumi a awm tur chuan vawiinah hian thahnemnga takin kan inchah a ni hi. Khawngaih takin nu leh pa te, Pathian zawng ngai lo te leh ngaihtuah vak ngai lo te, Lal Isua Krista atana inpek pawh tum lem lo te pawh kan lo la awm palh a nih chuan I haram khai tho ula Jordan lui ral hi kai rawh u. Joshua ho a tih ang khan, Harh ula tho rawh u inchhungkuain Pathian lamah kal rawh u, he lui hi dai kai rawh u, Jordan lui ral kai rawh u a tih ang hian Pathian duhzawngin Pathian thuin He khawvel harsatna hi i dai kai ang u. Kan zin kawng kan zawh mek a, khawvel kan kal hi Paula chuan Hebrai ziaktu pawh khan a ti a, Paula pawn a ti a. Kan zin kawng khawvelah hian mikhual leh cham mai kan ni a. Kan zin kawng hi intlansiak angin kan kal kan kal zel a. A tawp thlen tur kan nei. Kan dam chhung ni a ral hun pawha a tawpa hlimna leh lawmna tluantling Lalpa hnen thlenna hun. Hemi kawng hi kan zawh dawn a, kan zawh dawn lo. A tawpah nuam zawng zawng awmna hunah kan lut dawn. Khawvel hi a hrehawm em mai a, lung leh harsa te, natna te, thihna ten min tibuai thin. He mi ram atang hian Pathian ram ropui chia te hi kan sawmtuah thiam lo va, kan hrethiam lo mai. Amaherawhchu mita kan hmuh theih lo Pathian ram buatsaih chu nuam zawng. zawng awmna hmun Pathian leh angel van leh seraph ten ropui taka ropuina leh Pathian ropui zia an puan chawlhna hmun kan la tel ve dawn a ni. Chumi hmun chang lo tura khawvel kan dam lai ni te hi amah ngaihsak lo a kan hman phawt chuan kan chan hi a chau hle dawn a ni tih hi hriat a. Vawiinah hian Lal Isua Kristan ngaite kawngkhar bulah dingin ka kik i tu pawh ka aw hria a kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang a, ani pawhin ka hnenah ei ve ang a ti a ni. Vawiinah hian chu sawmna aw mawi tak chu i thinlung kawngkhar a rawn kik mek e. Thlarau Thianghlim sawmna chuan ka kiang velah lo kalin min rawn sawm thin a ni. Amah kan duh zawng a nih theihna tur pawhin a rawn tarlang thin. Chumi aw chu i hre tawh em? Chumi aw chu i lo ngaithla tawh em? I hriat phawt chuan Lalpa, Lalpa ka lo kal nangmah vel turin tiin Lalpa hma i thinthi ang u. Hei a va pawimawh em? Kawngkhar bulah ding a lo luh duh reng. Chatuan nunna rawn sin a lo kal Lal Isua chu vawiin lo hnar me aw, hnar reng reng suh. I tan a nung, i tan a thi, i tan a tho leh Isua a ni tih hria la, Lalpa ka lo kal nangmah ber turin Bualin min sil min min sil fai i thisen dur rawn khan i a lam a tu pawh ang khan Lalpa hnenah i inpek u. Chak tak leh hawi takin awm phawt mai rawh. Vawiinah hian chu chu Lalpa ke bula awmin chak tak leh hawi takin kan awm zel ang. Chu ngei chu kan inhmahna hmun lo ni zel rawh se, a va pawimawh em? Chu tak chu vawiina kan thu chah laipui a ni. Chak tak leh vawi takin an pawm mai a, i hnena ka awm zel dawn alawm. Vawiinah hian keimahni tih tura kan ngaih thin avangin Pathian rawngbâwl te pawh hi Keiman ka ti dawn emaw kan ti avang hian ah ka nu pura harsa kan ti thin a ni. Nimahsela min a hmanrua chauh kan ni a, Pathian a awm a, inleng a kawm zel ang titu Lal Isua khan min tanpui thin avangin tih thei awm lo ngaih pawh kan ti thei fo thin a ni. Chuvangin vawiinah hian a aw ngaithla huna Lalpa hnenah in pe lut ang u. Amah lo chu beisei tur dang reng reng kan nei tawh lo ve. Zawlnei leh Vantirhkoh te chung zawng zawng a rawn tirh thin te aiawhin Hebrai ziaktu chuan heng mi tawpah hian a Fapain thu rawn sawi ta a ti. Lal Isua Krista a thu a rawn sawi hi kan lo pawm loh chuan beisei tur dang a awm lo. Isua Krista khawvel nghahchhan, khawvel beisei chhanna awm chhun a ni. Dam chhung tawite ah hian Isua a pawimawh ber e. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen. Lalpa kan Pathian lut tak. Harsatna khawvel a cheng kan ni fo thin. I awmpuina kan dawn avang thin hian chakna thar te neiin i ropuina te kan tel thin. Kan va lawm em, lawmthu kan hrilh a che. I khawngaihna a tluan tlingin mitinin kan rawn theih nan i chanchin tha hi Thlarau Thianghlimin puang darh zel a. He Aizawl khawpui leh Mizoram te pawh hi Lalpa nangmah lam hawi renga kan awm theihna turin kan sualna leh kan diklohna zawng zawng te min ngaidam la. I khawngaihna ang chhungah min chen tir zel ang che. Kan Lalpa duh.